he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Irvine, California hi Los Angeles atanga darkar khat kalvel ania a khotleng nuamin a borok zong te chu a hadam thlak ema minute som velek kala tui pui kam wa thlen phei mai thei ani na te hi he khwa ti sial tu pakhatani tin soila kan soi solom love a khwa hi kholian tia soi tur ni lem lova mishing cheng te po anin shechiang in anin po tlang lea chung godin nana muni him tia an soi thin te zingami ani ve thin ha mai ro chu kumsangal zakwa somsari pakwa main som pali khan thi narap thak zetin an khotlang alo chok boy ve to thlat mai chumini chuan papakhat hian 911 ron callin abil nu Savannah Anderson in phone alak thelo thu aron sea a soidan chuan tlaida ruk vela abil nu in Woolbridge apartment a vakala ma se voing mazat kong kharkik nu apo chon tu nom lo wangin a hole topa ti chuan a call po chan thei tak lova chuan police lamaron hriat tir ta top mai ani ti chuan an call don lama chuan police officer pani anin tir phei ngala kota abial pale aron call tu ni bok mil sale office lama an ho tu pa Kenberger sonaten lo dong songin Savannah ngai ventura ron kalan ni thu an soive ve ani ti chuan police officer de chuan in chuan an dik ve ngala report an donang ngei khan Halloween kal thangang maya tin minol puin chabi kan thuruk na turang chi de po kha an dap vek boka ma sen muzo chuang lo an han kik le ringot thina ha mai ro chu chan rengom thei chuang lova chu ti rol chuan van nei thak takin atuk ver pakhat hi chete lo kau de tian wa mu chuak lo maya ti chuan chu da tang chuan officer pakhat chu avalu ta top mayani tuk ver tanga in chunga hanarap chi chu Amazon khuma chuan mei chian yom tak lo box sopreng hi awa mutatlat maya chuta asi det manga an chun chian lak chuan thisen lo chuak nem turwani ti awa mule ta zela enge thilom zia tia an wapan nai le deuh nu chuan chu mei chia chu chan tu reng lo to lo ti awa sha theita a mai chu to welin a in khuwa avo vek to dana a thina chu rei ve deuh to tia hria thiam thei ani ti chuan Savannah ngai vena ni na wathleng phei ma sa pani abial pa mil sele office lama no tu pa kena te chu station lama thu zo fia turin an langala tin crime scene lam en fia turin nu chui tu tim laman cha phei ngal bok ani investigator terun thlen chuan tol thana mun chu an panding ve ngala ruman valu chuan Savannah ruang laina tom tak chu an wa mu ve ta alandana chuan an victim chuan thei top chuin mi sual chu beilet ve ani mela tin khuma anin sual ti po hriat thiam thei bok khum pha mai pialama khumlu zon banga chuan thisena kai hnem lea tin a mai khu na shruk puan an lak son chuan a mel chu en tla ka loi polo omlo a duk cher chur mai hi lo nia a khoi tu hian lainat na chete po nei lovin a soi sangek tina ani mel khop mai tin toela a mai lo khu thlap hian poimo na deuh anei theya a ti tu hi ama Savannah mel hriat nin a ruang an ron mu huna zom lo lutuka an ron mu lo na turin alo khu moi hnai ve deuh te po ni thei an ti ni an miswal hian man ro hriam ni lem lo ma se thil sakhat ve takin Savannah hi a hlap ngek ti alanga tin soita kang khan a ban vela de chuan alawin dan ve na ti hriat takin pem le duk cher chur mu turatam le boka tin a ngonga chuan kutina hamna nu ma niom tak tak ten mule boka tin tol thatu hian hruin emo engemaw hmangin a ngonga rek emoni chu ti turin a ngong chu lo val deuh rai bokani chu mai alani lo a ke om dana tangin hur sual na rong kai ngai saka to kani mel boka forensic lamen an dik nuwa chuan rin dan chu dik ngei ti an fin fia tareng bok ani
taksa kutlak na nu man mu te atang chuan he misual hi nun rong ve thokat tia chiang hlea hanen mai chuan chan turomang po hriat thiam a har viau mai huat shim wange thik tu chiat wang nge tual tha shim chu enjoy ti po hriat a hara a hmel hriat sa niangem nilovangem ti te poin ngai tuan ala chok boi ri khop mai a ruang din mun enin chumi tuk zingkar ma takathiani nu chuitu re chuan an ringa tin a taksa chuan thil chin chia tlak deuh tewan mu bel nual bok Savannah chuan thia lo reng maya ma se kil na chu malama lom dai thunga tin sanai dul deuh nakin abun boka chung chuan en tir chu misual chuan thi nuwa chung sanale tlere uvelte chu abel chop tirani mel viau ani tin atak sa chu luk taka anan endik nuwa a fai hle tian muchuak boka hei po hi engdang wang nilovin misual chuan tha nuwa bual fai thlap ti na ni le mel boka a che common lo viau ani khumbul chuata chuan thisen kaina nu ma fiang reng tak hioma chu chuan han chui zel chuan bualina no va chui luta tin bual kwang chunga le wash besina tuina pol dal to thisen da to takhi tleman va mule bok ani misual chuan du to ka ngai sak nuwa bualina chuan nuk pein a bual fai veka chumi nu chuan khuma bok chuan pom phei lein sanale tlere ute chu bellea ti chuan a mai khu thain akal santanin alang chu tiang chuan ruang chunga fin fian om theite chu ati bo ne hlea a mai ro chu uluk taka an zon nuwa nu chuitu le chuan ati fai mai ningei tur bolin kong ka bianga chuan thisenanem kai kut pha thla fiang reng tak mai hi an muchuak ta lau mai chu kut pha thla an muchuak lau mai chu an lom hlea ahun lai hian DNA an digna ti vela lom lo wangin fingerprint hi an nei advance berlandiria an evidence mu kha kut pha thla ni ma se chu ta tanga kut zung tang thla han lak shan le chu an hu phur to lo ani crime scene le in chung shima chuan tol thana man ruwa ni thei tu romang pakhat ma munilova tin misual luru na nu ma turang chi tuk verle kong khar kar chiat na po eng man mulo buka chu wang chuan misual hi ama an victim Savannah Hmelṭha sa ama nge in phal taka kong ka hon sak arin ngam mi ni an ring tabera chu ti ni chuan police officer point lu nana man tuk vertelo in hongkha misualin lule chuanana man chu ni zokang ti ngai dan ne nom vebok ani eng po ni se crime scene an ti turang ang ten ti zo nu chuan an mabak chu Savannah chung te hriat tir alo ni le ta ti chuan nu chui tu te chuan yu ta mek Savannah nu chu phone va biain an fanu chunga thil thlenga rap thlak tak chu an va hril ta ani Savannah nu chuan chu thu han hria chu makatin oi harsa ati hlea a fanumal nei chuna lo ni bok nen a tuar na viau ani a mani che khanu te ni ania Savannah chuan dar som vela ron kolin dar kar ni velai anin bia ti lo sea bia kan wamin awa zang khai hlea a ma theng beraron zin du thu te soin in mu thuai be se na nen arin biak na chu an ti to pa chu afanu nena anin biak nun ber tur ani chu hria se kum khwa poin phone chu ka chel mai tur tin nu chui du de chu alo tra khum hom mai ani Savannah hi kum sanga zakwa somnga parukhan alo pianga Salt Lake Utah Salianin tum tlang tak nei atum tilo tling tura be fat miani kum somni panianin aravaina hian apema mi te tharinga tho tum ngai lo mani nga ta thil ti du nula huaile chel tak mai ani thu a then te chuan an soya arvain khoi hian na po murang khop mai commercial credit company pakhata operation manager secretary na chela a na thiam mai pialama Hmelṭha na hian customer tam taka hip nin a thopui te chuan an soi hial ani chutiang khopa chases le nula te thi grona ni chung chuan abialpa arvaina pem ma thathum vela ton bilmil salaka chuan rinomem ema chung kwa te dina fanau mal tluan choi dun hlan te po an ngak hlel ve viau to ni
Savannah hi mi hriat tur zonga nuam ti chi ni vak lova han ti chang te hian a ngai dan po sei chuak ve zen lo ni in a tho pui te chuan an soya zana chua ti vel te hi war lem lo chuai chuan in a tom keu kewa ti vian mai te hi nuama ti zok ni in an soi thin chu tiang chu mi zian i wangin nu chui tu te point ngai tu na sen har san tiang reng hlea misual chu akom thin a mel hriat ngai vai takani mayangem nge nia ral khata changa ma lo star ve ngoi tu ti te chu han rin zon thiam har le ami zian ngai toin mitam taktan kong ka hong don lo ti alang reng to chu wang chuan hlim taka lo lu dro ti alo welcome tur chiang sa abial pa bila chu thuan an zot fia masata ber ani bila hi police station on call tu khani nge ama chu lo ni renga police ten an rin hlel lo nan aron call vel tek te po ani thei tin thu dik tak po lo soi reng thei boka eng mala hriat lo chu wang tak reng chuan uluk mang tarain nu chui tu re chuan an kom ta ani a masaberin Savannah nena anin kar bo rok te chu anan zota bil chuan tharuk chung vel chian lain zui thu sein anin duin anin mangai ve len ya hriat thu asaya Savannah a hian kum kwa lain upa ma se puitlin ema wangin anin kom tok hle thonin asai tin bil chuan tun nai mai khan in ne alo som to nge ti te soilang tel boka anin kara chuan buena lian thamom lem lo ni chuan alang amai ro chu aril hlelom lo hi ti tuan lo ni photo thina wangin nu chui tu re chuan chu ti mai nuai liam chun tum hau lova in nei tura in hual vek to poni se anua buena tam takalom thei ti an hre chiang ve tlat ani tin Savannah hliam tor dan le crime scene om dan shim teka thinrim na so sang tak in shik thlak na nu ma ang ema chuta arwang han bol file thlap te khan misuali ama hre chiang ve tok takani atirin om ve tlat ani ti chuan nu chui tu chuan bila chu abil nu Savannah ne na in mu nun ber chumanan zota bila chuan athi mani me ni som pathum khan chu chun e an chua dun nuwa ainan peinin asoya tin ana in zo chik le deuh chuan mutta pon mudun ti ten shele ta zela hei hriat anan du kher chan chu Savannah ruangan zir chian huna mi pathian mu chuak theya chu wang chuan poimo na lai riaw nei ve ani nu chui tu chuan zot chun zom zelin chumini chuan daring zata nge ho alan tilea bila chuan zandar soma chia in lampana chua thua soya tin khoya ma peng lovin a ho tlanga ain phi fai nuwa mungal deuh mai niin ain soibok ani a soi zel dan chuan atuk ni som palitlaya chuan chua dun turan neya chumi tura av som aina vakik chu alo chan thei tak lo wangin ngai thalo devin a hoa ina changa han kol le tlau nuwa po pick up thei tak lova chuan ti ngai da danga shetalova police aron punta top mai niin ain soyani abial nu thina chuan eng mai nam noina nei lo thu sein atang na hlea police te zona po thataki da chang veka ati tu chu zon chu du ve tak ni te poin alang a mai ro chu thil boi thak develop tatlat mai bil chu ani ifilim nge ni ti fin fianan dot soilo endik na khol mang hian hanin kom ve shimila tiro anan ti chuan au kila ron tadai maya ani la chuan ti lo turin thu lo ron zuya ti chuan rin la li sa changa thai chiat an tum to chu aya fiale horop sho zokin a ming chuan zia that le pha taringot ani chu ti rol chuan ataksa in hamna nu ma ti velte om takin tin enarem ti le ti lo anan zo chuan phal takin en tir leang loya tin eng ma chu tiang hanri hlelom turang chi chu an mu chuang lo bok ani a fingerprint la karem tiem ti an zo poin arem ti thlap boka a result lo chuanan kar khatan nga ngai dona chu ti chung chuan bi la chu an chua zalen le report ani a dot le chuan Savannah ten hathon ram anho tu pap Kenberger sona chu anan ko vele ta ani Savannah in crime scene atheng masaber dot tu ani nge ani kha
kena chuan Savannah chu Salt Lake Utah lai tang to khan a hriat dai to thu soin arvaina na thok tur som chuak tu po amani thu a soya Savannah chu fanuang maya en thule haroin son tir poin ain lua tur en fel sakle abung ro thiar vel lo pui tu berani thu a soya athi zan khan khongai om ti zona chu ina om thuin a changa a soi chu dik ngei ti anu puina ron nem nge boka wangin kena chu arin lom le tawak lo deu tin a fingerprint po phal takin alak tir boka ti chuan chanchin dang te om le chuan kanin bele don nia tin anin thla fel le ta ani chuminu chuan an office a kalin Savannah thopui te zong zong chu Hmelṭha tein anan kom le ta a thopui nu pakhat a kom ngei ve deuh hian Savannah chu minaran bula in bun ruak ve mai lova a tong kama phim khurin tu ho mai a soi ngai lo ni na lo soya an vai mai chuan tu poi ma soi o man shlom lo ani a thian nu vek chuan a Hmelṭha ema wangin a ru ka lo a chil ngoi tuanom chuan thil mak vaka ngai lo tur thu a soi boka chumin a chil burna chu ni lo zonga kalfu chuan thik na wang tal poin in thana hring chuak theyang ti te chu lo ngai to vea ma se chu tiang ama han bi thladeu le han zui turo mang chi chu tu ma soi tur shle chuang bok si lo na thona lama mi ti lung oi lo nei te ni lo mo anan ti lain Savannah chu mi zong ngai na le star on nei thu soi bok sia arin hlel turan wang viau ani atu khwalo var le ta no chui tu de chuan Savannah thanom vela mi de chu hengam mu le shedan neem tinan zot ko le zar sara ma se tu main chu tianga beng han ti var hok thei chu soi turan lo nei le chuang hau lo mai chu ti rol chuan mian kom kwal then khate chuan Savannah in lua phia deu loka chuan in sak me kom thu soin chu da chuan security guard pani an duty thina chu du le han kom ve mai ula tin an lo soi mu hloma ti chuan no chui tu de chuan chung mi pani te zong chuakin station a thu zo fia turin an shwai vele ta ani a masain Savannah thi ma zana duty chak doile chu an kom phota a soi dan chuan an na chu in sakvil ringot chu nilovin chulai apartment complex vel ven potel vek ani ome khamizan po khan chulai veng vela chuan veng mo zat atei kuala ma se chu tianga hanri lelom turom chu pakhat ma mulonin ain seni no chui tu ten ani engtin nge tual thana thleng chung chang hi lo hriat ve tianan zo chuan chak doira chuan a thona company ho tu te ne tangin ani thuin a changa an victim Savannah chu hriat lo zo pain thalak pani anan en tira chaka chuan Savannah thalak zok chu a kok chata engtin nge anin hriat tianan zo chuan chaka chuan channa common lo zet hi a soi tatlat mai thlakat liam ta vel khan Savannah chuan a chabia ti bo wangin a duty lai ron pun ni in soin ani chuan a pindan tuk ver pakhat awati kaw saka chuta tang chuan a lut thei ta nin a soi ani chu thuan soi che chu nu chui tu de chu an phu so maya crime scene wa thleng masaber police officer te po kha chu tuk ver lo in hong dewa tang chuan an lut ve chi khania bo ruwa ka skill chho tariau mai a mai ro chu ama chaka bok chuan soi fia chun zomin han hon mai thei te omem tia an en kwal na lama atuk ver lo kaw deu chu han mu ve mai ni nain soya tin chu da chuan a fingerprint pom ngei bokang ti te thlengin a soi zel boka arin lelom den fir fiak chho ta tel mai chu ti rwal chuan in chunga chuan a lut lo nin ain soi ve tlat thunga a hon sak nuwa chuan a duty na lama chuan a let le mai nin ain soi ve tlat ani a thil soi chu dot ani theya thodik po ni ve thei thobok chu wang chuan khamizana hun mandan kha hriat ngei lo ngai le ta ti chuan duty tura aron kal hun le hun mandan te chu a chip chiar theng bera soi turin anan ti le ta ani chaka chuan a duty hun chu minute som atanga minute som panga velin atlaya a tho pui bob seller sa awathak chianin ain seni ha kallama chuan Savannah in zona po chuan a kal ngeya tuk ver atangin phone a hmanglai mutheya
chu zandar som pani le minute som panga vel nin a soi ti chuan a hma lo duty seller sa car bula motor chu vading vea ani chu kara chuan ron lutin duty report vel te anin hlan fel nuwa a ho san ta ni ome chaka chuan a thian pa ho nu chuan a car bok chuan an tlan kwa le thuak thuaka chumi nu chuan amu thlu chun zom ta dai nin ain soya chu chuan nu chui tu te beng a ver ta tlat mai azana duty tura ron kal nin na na han mutluk dai mai chu makan ti ta deu tlat maya ma se exam hall ma min mutlu thelo mole tin anan ngai thiam le dewa ti chuan chaka chu an soi zom tir le ta ani chak boya chuan a soi zel dan chuan chu tia lo ching sek chu kar kong khari dop tho minati hara phak dewa an hoi chu chuan a tho pui pa seller sakha lo ni reng maya chu zandar khat le chan ve bor vel nin an zan lai ril tram dor ve pakhat Sparks restaurant an tia chuan thil ei turin aron som nin a soyani chulai thingpui dor chuan omna tanga minute som kal velania an vain no porzo zan lai dar ni le chan ve bor vela let lein seller sa chu a hole ngala ani po chu amuthu chun zom le ta daya khovar nuwa har vele chianin ain soyani atil han soi vel te chu amak chho tariau maya chu ti rol chuan atna arin tlak lo satlia ve mai te po ni ve thei tho boka khalam kha chu an chana ni miau lo wagin nu chui tu de chuan ring hlel tak chungin an chua zalen le ta phot ani ti chuan khamizana adiu ti awathak pa le zan lai ril tram dor a chol pui pa ni boka soi bob seller sa chu thu zo fia turin an ko vele ta ani hi kumsom pasari le kan yachangin US asipayro rum ber polan soi US Marine Corps an tia lo changdai toa tuna chuan kumsom ni pani mi ni ve to ani kamizan khan tlaidar lia changa zan lai chak doilen ron thak thleng kha duty hunania an victim Savannah po chu a shengei ti soi ngalin kamitlai po khana biel panen an kaldun lai ava behne nge nin ain soyani tin zandar sombor vela a phone manglai tu ver changin a munin ain soi ve boka chelo chun ti dun ve hle ni mel eng poni se a thian pa chak doile chu ron tlai ngei ti anem nget vele boka chumi ma chu khoya ma chuak bolova a muthulo bok nin ain soyani ti chuan zandar sompat ni le chen ve vela hoin ain bol faya US Marine aniangin atuk zingdaru ka Marine base in report turatinia kamurei man to don chuang lo tin a duty na hmuna chuan a valet lea ti chuan doila muthulai chu vakai thovin thingpui dora chuan a cholpui tanin ain soi vele ani a mai ro chu thil boy chingchi ve de ulai lo tatlat mai chuta ain bol zo a duty na chak doila kai thole hun chu dar thum le chan ve vel nin a soi tatlat maya chaka soinen dar kar khat lain ain thlau tatlat mai le chulai bor vel chu a chi ri ta deu tlat maya a mai ro chu seller sa vek chuan in du le wa fin fi ro tin thingpui dor an ma ni lo boi pui tu po geili ni thu chenin a soi theile tlat maya tin a ho main a fingerprint lag po a rem tile thlap bok ani chuti lai chuan Savannah Anderson ni ruang en dikna result po aron chuak veta reporta landanin zingdar ni bor vela thi ni na langa tin a thi chan ber chu man ruai mo kutlong emo a khoi mo zok manga re lumani ti an ron ti chiang theita ani alua vok da nu maing mazat munia a khaberu tliak vek boka a ha po thon nual ani tin akut tin po bung na sa hle ti mu chuani boka chumi kara chuan mihring ti sa niom tak tak te po tela tin hlo thona ngein a ser chunga mi pachian mutangei boka pong sola tok ngei nin alang a mai ro chu poi deu mai chu heti un lai hian DNA manga nu chui nai an lakal pui lo wangin akut tin kara ti sa them le a ser chunga an mi pachi mu te chu midang DNA nen khai khin ngai na lom tlat lo maya an result chu an hlok pui turangin an hlok pui tak tak thei chuang lo ani chuti rual chuan
a thi hun nia result in a ron tar lan zan lai dar ni ti chu lo dik tak tak ani chuan tu security guard zok in nge dot soitang ti chu zona poimo takalo ni ve ta thunga chaka chu in soyangin tol thana thlen lai vel khan apartment complex a chon om lo tak tak nge seller sa soi zok kha dikanga chaka chu dar thum le chan ve a dai avasom chu ti ni chuan tol thana thlen lai vel khan chu lai veng vela chon om ngei ti na ni dona thila skill chho tariau mai nu chui tu de chuan chu zona mak ching chi vet kwal chuk chho lai tak chu chin fel ngei chulin an hreta ti chuan chakale seller sa de chu station a ko thalein tuan an zot non le ngata chu tiang an hun bi soidan in millo chungchang vel chuan an soi chuaka atuama chuan an thuan zuk du bik thak lo mai amai ro chu atnu dewa chaka zok chuan amut thluga wangin thila lo hre sual de uniarin thu a soya an thu han vor vir kwal vel dana chuan seller sa zok chu arin tlak de uzok ni in alang ti chuan an thu soi fin fian a thaber turangai seller sa soi khamizana an wacholna spice restaurant a thok geli ti chu vakom turin anin tir chuak ta amai ro chu amunan watlena manager an biak chuan an dora chuan geli ti mingpu shim shim chu tu ma chora nei lo thu lo sei le tlat maya a boy thak chho ta khop mai chu ti lo ni ta ka chuan tu thu sei ma chuin ngana tlak ani le talo ti na nia tu na chuan an fingerprint result lo nga de top mai lo chu ti the dangom talo kan share chawangin fingerprint and dik turan lak te chu bill milsa savannah bial pa an ho tu pa kenberger sanale security guard pani chak doile le bob seller sate annia anni palizi nga tuimo berhi chu anni ngeri nom viau ani nu chui tu de chuan chung fingerprint and dik na result nga pa chuan savannah chan chin chu chik le zualina nan chui thale ta a thian tha te le a tho puite tin a thenom vela mi zong te chu abul tangin an kom non le feka ma se thu thar danglam tak soi turan lo le nei chuang lo savannah chu miril ru thatak ni thu te a fingin mi tan nok sak zong a kho sak ngai lo thu ten lo soi non le a Hmelṭha thu po an la soi bang thei meu lo ani tuna chen na le aboral na in lo ni ta woolbridge apartment complex a hian karuk vel chau alo lo ma a thian kom tele ama han nim nai de upon lo thanem lo khop mai a fim khurem ema a sahim na ngai poimo vio nin ama sha chiang de chuan an soya hemi woolbridge apartment ron thlan na chan poi dar kar somni palichung security guard an om wang ani nge ngea ma se chuti chung po chuan ama in ngeya rong taka thani thowa awan duai tak mewani savannah thi tanga thlani alo liam me chuan fingerprint and dik na result po alo chuak ve ta an mi parin hlel palite zinga tuimo ber kha chu ni ngen ring het bur to a mai ro chu beise angin thila kal le tlat lo savannah bial pale an pule security guard rin lom tak tak pani te chu an mi zon lai an ni lo vek tian ron nem het tatlat ani chu result zet chuan nu chui du te chu ati nual chiang hlea an crime lab te chu an ring hlel rum to maya a then te phei chuan a thok tu te zinga thamna la no maniang te pon ti ve hiala ma se voi thum line en dikle nuwa po result dang lam thei chuang lo nu chui tu de chuan an hnan la hlen thatok lo ni ti arin pom mai lo ngai ta ti chuan an puan ven te soi chingin a mai tha le chak zo ka thok turin anin buat sai le ta ani tun chum chu mi kom kola ringot in ngat tolovin chulai veng vela mi te chu an mi mal record tun main poi khuina lian thamemo te deve mo po police database an fingerprint lak to shim anomem tiarukin anan chui ta chara alo to piang chu crime scene an fingerprint munen khan en milin a negative ho chu an thai chezela a mai ro chu tinga kut chung tang le kut pha thla za chuang line en dik nuwa po chuan pakhat mamil puin muzo ta chuang lova a beidon thak le ta khop mai
case chui cholova anda vo ta kho cold case an ti mai te zinga anda mai lo ngai don ta ni na langa a mai ro chu no chui tu de chuan chu tianga thamaral tir chuan la tum bik thak lo uluk takana ngai tuale nuwa Savannah case chu heti hun lai lar bedroom basher an ti mai serial killer pakhat chet na nu ma thowani an ring tatla maya chupa chuan Orange County California huam chunga mi panga lai alo that to ani atlang puin meichia ma niom kumsom pasari changa somthum panga borvel abitum deu bera chupo building chhong nei lo in chunga lual sam tur chi athlang tlang pui chu diang ho chuan ina lu chilin natakin kutathlaka a phuar hlom nuwa pong swalin a that zui ta thin ani chu tiang category chuan Savannah poi atel ve thei ti a chiang viawa Nula maniom building chhong dang nei lo pong swale rong taka tha han ti chuan a in mil thap mai tin he serial killer man chuala ni lo boka chu wang chuan a chele nge ang ti porin thiam har lem lo chu ta le Savannah thi changa thlanga liam le nu chuan an serial killer zon lai bedroom basher chetna ni nge hriat case thar alom le ta chat maya a mai ro chu van nei thak takin tun chuman victim hi chu adam chuak hlau mai ti chuan Savannah case chui tu te po arang theng berin an victim mutur chuan an vathok pheve ngala miswal melom dan te po mumal takin alo soi the hlau boka ti chuan sketch artist nen changkopin an ziak chuak ta ani an miswal chumi pa samkir mui mul nei mai tung lam deu ania kumsom ni pareta changa som thum panga in bor vela ni rin ani ti chuan lem chu chanchin butina le dor banga te taxi nuwa te le vana pau hol banga te po ning chu an tar khat ta vek maya pulis lam poin ama bitum tur bik ashan paliu liawin task force in din boka an miswal chu man lawat chuan tum lo bur mayani ti chuan base lo ka ngein an miswal melan thedar chuan ngai vena hlo rem hlea police te point chum lo chatlovin kolan dong tamol mol maya bazara ka mu kan chanom panin hianin ang lutuk SBI thokne na in hawlai ka mu ka sumo chuan na zo zela pak khutwal twal ti velte nan non report lui niom tak ania a mai ro chu a khoyama chu han chui zui tlak le bo zui han dol fal deu po an om le chung lova a ho le ta der mai ti chuan Savannah thi changa kum khat zetaliam nu po chuan ati tu man chua ti lam reng alom thei chuang lova arvain khomi puite a bikin nula ho chu an tridui to mai an kho chunga chuan him lo ria va in hriat nan neya mania in lua te phei chuan an tuk verle kong khar kalna te an siam tha sau Savannah chenom vel mi tengat phei chu thin an mulo ati thei hial ome no chui do tan mol mai hian amang an thak dua an bial chan chung mi puiten an thlamon pui zolo chuan an nan tlin lo ti na ni maya a thlom thak du em ani chuta hanri lel ei turpon la shelo ania miswal chu in ti vei takin kholai la leng ziai don tian an ngai to phei chuan an tlom langoi ngoya man chua thoi an chak zek to mai ani a mai ro chu chak zek wangotin thil hi lo tling zung thei big silova Savannah case po chu kum thum lai liam nuwa po an la ching fel thei chuang lo an file lui te an hai chale ringot china enge mai pal kan nei en kan pal te kan lo nei ringem tin an zirnon tluka ma se ma so na lom thei chuang lo arvain khomi pui te phei chuan chui chhualovin om hlen don ta ni hi an ti hial to an be dong chiang viau to ni chumi nu kum ni liam le nu chuan arvain police department a chuan detective thar lano pang veng reng tak phur le zuan zang zet mai Larry Montgomery an ti chu anon post thara ani po chu thil dang boy pui masalovin Savannah case a bok chuan aron bur le ta chat maya ani ho hian nu chui na kan tran thar le don ta ani detective Larry chuan amma kalan senior te lo che to na
an evidence lo lak khom to zong te chu abul atangin a han zir thavele ta serial killer bedroom basher victim te zinga mi chu lo nirengem ti te po zir chiang vek bok ani crime scene le an victim Savannah ruang thalak te chu uluk takin ain chuak veka misual hian engril ru nge put engwang he tianga arwangi bual fai thlap nge ni enge tlerewa bel le thlap chante ti zong chu mani le manin zot tluka ma lorin dan bedroom basher chet na nian lorin kha ani hi chuan aring talo deuh tlat mai a chan chu an serial killer zon lai chuan tlang puin du to ka a victim te ngai sak nuwa phuar hlomin an ruanga kal san thina Savannah case ai roi chuan fai takin a ruanga bual thapa chuta anu ma theng ang te ti fai tumin ma lana sa hle ti hriat thea tin ruang po khuma pangai takin amut thlap boka bedroom basher chet na nu madang ne chuan ain ang lo hlein a hriani an suspect nei veng ang ten fingerprint ending ani to ti tele crime scene an mu ne in millo ti te po detective le ria chuan a hre ve to a mai ro chu chui chian chak deuh pahnia nei tatlat mai security guard pahni ten kom na le an chanchin velin ziana faila han chiar chuan thilin sui khom fulo deuh lai thlata hriat na neya chak doila soile seller sa soin mil mialo te chu chin fel lo thain a hreta ani ama detective ten lo kum na khan chaka chuan kar chunga lo muthuni nain soi khania khamizan chungchang ka soi chua du lo wangin engma shelo wangin om top ti na ni theya detective le ri chuan angai ta deuh tlat maya an pani chu mai chan nge thu zo fia du veta chak doile chu an zong mu mas zoka ti chuan kumnga kaltan lo ti pui to na case a vek chuan anan kom thale ta ani chaka po chuan tu soi ngai vek kha soi non lein a duty na mun tura chuan minute som vela tlaya thlenga awa thlak tur pa seller sa chu a mu mai lo wangin a kara chuan ngak dewa ti chuan seller sa chu dar som pani re chan vela ron langin t-shirt a keng niin soya detective le ria chuan aron lan mai lo chan le t-shirt a ken chan te chui zo reng em an tia chaka chuan chu tiang engma zo lo thu sein a duty bak engma lo ngai to lem lo niin ain soya chu makati ngal pang mai tin seller sa chuan ma deuh khan Savannah chu chelawati thu lo soi lang zeu to niin chaka chuan a soi boka han drinks pui ve lak chu cha khom mole alo ti vela hamani ome detective le ri chuan a bula thil dang soi nei mialem ti han zot le a chaka chuan chu tiang han ti luam turin thian thapon ni shan lova an thok dun ti deuh zong chuan in kung kai venom chunani thu a soi le ani chuan thil point ei dun ngai vak lovem ni tin detective le ria chuan han zot le ngata chaka chuan a main voi khat ma thingpui doran la chol dun ngai lo nin a soi le ta chia maya boro ka in mung dik chodon te po ang ta khop mai zandang zonga khoya ma chok dun ngai lo Savannah thani zan ber khera aron som chok le te chu askiuria vin a sheta tlat maya a mai ro chu thil boy thak de walom ve tlat mai ahun lai khan an fingerprint pon lo en dig ve thlap to crime scene mi ne in mil lo ti pon lo nem het to bogani kha ma se detective le ria chuan uluk taka thil kaldana han chutin seller sa chu ani theina chance sang hlein a sheta tlat maya ti chuan an crime lab ai chang tlung le a thok tu te po US an nei that ber te khomna FBI lam wa pun ta top mayani Arvain police te chuan kumnga liam ta seller sa fingerprint le crime scene kut pha thlan lo da that to te chu dim takin FBI headquarters lama an thon phei ta an ni chuan uluk takalo enin crime scene kut pha thla te chu ai area then khat thi sena cha deu wangin anu ma chui Ngaihnawm to lova ma se chu ti chung chuan seller sa fingerprint nenan an khai khinin mun som thum ai tam ma ain mil tian mu chuak ta chat maya marine corps seller sa chu crime scene a chuan om ngei ti chiang ta ti chuan nu chui tu de chuan bob seller sa chu thu zo fiat turin an ko le ta atira chuan ala phana sa ve ngang hlea
mai ro chu a ma fin fian a fia fai fek fokanan chop chua taka chuan atan chan Ngaihnawm to lo tien thiam ve te pon yange nu chui tu te ma chuan ain puang tange nge ani seller sa chuan Savannah chu angai zon na ri to thu soin aum muna po alo suang tua photo nin ain soya arin dan chuan thataka biak chuan eng tin tin emo aril ruwa min thei main be se ve devani ome ti chuan hemizan hian chu ngai tuana te nom tak chu ti puitlin tumin atuk ver changin alut ruta Savannah chuan phone anu lo biaka wangin rei taka ngak nge ngea ti chuan a phone mangzo a ruma ron lu chuan seller sa chu alo ding run toa ma se ti lai hian tinat po tum shan lo ni nain soi ve tlat a mai ro chu Savannah chuan chutia a ruma mi pa lo lut ru chu a hlau turu don ti chianga seller sangai poin a tre thot nin a soi chan pui tu tur zong chua tum ta ka wangin seller sa chuan adin huna that siam don lo ti in shata ti chuan Savannah chu zui ngalin a mui hup saka thate te mut pui du thu te shil nin ain soyani ma se chu tu mei chia mai pom don lo ti chiang renga Savannah po chuan thei to pin tal chua tum ngala chu ta che chuan seller sa chuan a duty na tiang be ton an ti mang chuan arem lai lai a hem ta sia mai ani chu mai chu du tok lovin a kong shen mangin a shoka rek beta a thi thlengin a thla talo nin ain soi heta anin chaina lama hian a kora thi sena kai nuala ama thlak tura ron kalchak doile na mulo nan a phela ti chuan ina hoin a vain bual fai ta phot ani a hnuwa ron let lein a tuk vera chang bok chuan a lut rulea a tumber kha hur sual na lam thilani mio wangin chulam mol chuan aril ruala lua bera ma se taksa te chu thi senin a bol kha vek to wangin a tuile chialova chu wang chuan a bol kuanga nu pein an bol faile te te a ti chuan a khuma pom pein mithi to Savannah ruang ma chuan ain shithlata ani chumi nu chuan tuk vera chang bok chuan chuak lein hotlang mai han tuma ma se pia de loka a thian pa karlo ding chu wa muwa ani chuan lo mukar tura ngai wangin awa pan nai ta topa thingpui dor chol pui awa som taringot ani chutia an chol pa chuan an ti pui lui deuh chiama chaka chuan eng ma shalo tia hriat nu a phei chuan a tho huai nin ain soya tin chuai ma chuan tuna in puan na hi a thoven pha le zual zok nin alang ain puan zo rual chuan a hmela dang lam ngal veka nara hlit phoyang hoinom nin ama kom tu detective le ri chuan soyani ti chuan kumsang ka zakwa somriat pali march ni somni palia mop seller sa chu Savannah Anderson tha thu boya chuan manin tual tha pong sual le mi na lu ruk thu boy or tir ania an man ma kum nga chung khan a him tuan thei turain ngai man to niang nu puite nein chung ko lo din rup to a detective le ri hiron lang lo phaise chuan azalen hlen thei hial mai theni seller sa chung tui November nili kumsang ka zakwa somriat pakwa ngai to chanania tual tha thu boya chuan thiam lo chang chiang khop mai a mai ro chu pong sol case biga kha chuan apoi khoina thlen lain Savannah hi aladam le dam lo engma fin fiana om thei tak lo wangin a case chuan ching fel zo talova ti chuan Robert seller sa chu dam chung tang tur le parol pot swak thelo tura shemalo ni ta a mai ro chu kumsang ka zakwa somkwa pakwa khan atana Folsom State Prison a boral tadai ani ole khati zong kha tunchum Geronimo crime kan ti chwa the chu halo ni le ta tun case alung chiat thlak zual ka ti na em chu mi pui ven him na thok tura roin a ven him tura han that dai lai hi ani Savannah hian mun him le nuam zo ka ni be sein he apartment complex hi aron lu ve sham khania alaina tom khop mai tin mothers